Weiwei ina vakal chuan RG po ina alo omlo a thawmhnaw pek felin ina chhuahsan le ngal kawng laka chuan jensui nen in hmu in jensui chuan I kalna tur thleng kalo thlang che tia soi chuan weiwei chuan kabialpa ina ka inson lut dawna a hmu cha chuan itana boy thlau zawk ang ti ka hlo pui che ti ina changa jensui chuan Ibialpa, jalnai khamo, kan kompania puina ngenin alo kal to takasin, ma sesir lai mai ala nisya ti in alo soya. Weiwei chuan, kasha swalo chuan, in kompani kha, Jenny Technologies tiro kha ati chuan, Jensui chu alo hoi sang deuwa. Weiwei bok chuan, Ji le Jenny te hian, New Chinese Ghost Story ti mason turin, ma in la veve meka, in ra chinin ang cha ti nanya, kabialpa chu Ji Technologies a Chief Programmers le a how to pa beranya. Ani nang eng position nge ichel mek ati chuan, Jensui chuan chana anei lau. In company ya an lo invest lau kha kalom pui le bok ti in, tax lau tan lai chu aphara, akal san ngau dai. Jensui chuan game chunga ami zia le ami zipa ngai po ain ang viawe min hip tlat ti ina soi zui sham jalna ina wathen chuan jalnai po anu le pa te in zo ka cheng turin alo in siam ve meka weiwe in iru min pe tak tak do na mo ti ya zo chuan jalnai chuan ma ni in thunun thei turin ka in ring tok lo tlat kanu le pa te ina ka ra lo chuan office ka omang ti in ain siam zui mol mola jalnai na thona bula chuan weiwe in games lo khel ve in a game khel lai chu amu thil san dai jalnai in puana sintir pa chuan a laptop chulak sakin jensui in message lo thon mek chu alo chher ve char char jensui chuan games an khel dun chin lai ya an thil ti te soin an khel dun chin lai angai thu te chu weiwe a shil le mol mol nuwa hun chodang pele tur angen chuan jalnai zok chuan jalnai he ani thu in a reply weiwe lo har chu chher tir ve in weiwe chuan enge thil omzia ti in a zot ve vat jalnai chuan nun hlui soi thar le na ti in nimina inin hmuem ni ti in a zota weiwe chuan anin hmu thu le an thil soi te chu a shil ve ngal mol mol RG in kao gwang kolin weiwe ne na ngai dam dilan ngai thu chu awa shila kao gwang chuan weiwe in ka ngai dam dil na amamo lawalom tin ngai dam dil ka she bokani alo tiril ru ve mal mala RG chuan aril ru in weiwe chu idu viawa mi ti ina inzo tru boka kao gwang ke chuan ge ma wei gwang min ngai sak em tu kha ka du ani ti isha ti ro kao gwang ni lawin ka ngai zong me alo che ania isha thiam ti ro skula kan lawin mupala ni pon me sha lo angin kanin kalpel chindon nya ka ngai dam che ania o kao gwang ti in rilru na takin phone chu ati topa weiwe call vele in a boile boilo awa zo chuan jawnai sokin phone lo changa weiwe chu a chau dewa wanga amu thil thu soin a har huna alo call back tir tur thu chu a shila RG po chuan ole ti hardu su ti in lo changa jawnai chuan ilo call ti a sha chuan a hlim ngotang ti in phone chu an ti topa jawnai chuan le khathema siakin weiwe maya abel saka weiwe lo har chun zom ve nga chuan RG in lo kol mo enge soi ti ya zo chuan jawnai chuan alandanin kabial nu chu ka apartment na changin ain son chuak le thwai do ani mel alo ti chuan ling takin jawnai cycle cha bia dil ngal ruaya RG muturin akal chuak thwai kek nen RG muturin akala anin mu chuan anin karpo ama ang chi ani le to a kek e pa chuan RG chuan ain chhir thu le sheomati zia te soin an ti ti dun mol mola hun hlim om takan mang du na ni thomna dora kalin anjin na turatan sud le an tuma weiwei po an shwai ve a dressing room ma changa an lo chwa chuan sutin ang vek ha in me ber ni in chu in anin ngal ngal mol mola weiwei lam hoi chuan mel chaber thanga judge ni turin an shila weiwei chuan in mel chavek alom ati chuan engtin nge kan mel chat vek theyang ingai dan dik tak kha soi top ro ti in an lo nor ve bok weiwe in ain ngai to mek lai chuan an pe a changin keo alo chuak ve chia boka mel cha ti takin an lo thir hloma weiwe in mel cha ati ve thu a soi chuan jawnai chuan weiwe chu lungni lo mel takin a en reng bok
midang ho su dang thlang le tura an kal son nu chuan jaw nai po su thlang ve ngalin dressing room lam chu apan ve ngala we chuan rg kholin mi pa mel thali tukin su ta hala I mu ve du ani chuan taxi la la ron tlan ngal ro ani lo chuan in chi rang ti in awa shela rg po man mo takin alo in sam ve nga sok sok phone man mol mol lai chuan jaw nai lo chwa wangin local le du su I mu ve ka phal le lau ti in a phone chu ada le da ya jaw nai su ron ha chwak ve chu du ti sha tak le chelo ti mel zat chuan a thlir reng bok we in son tur le jaw nai zin tur anin sia mol mol lai chuan jaw nai nu le pa te local thutin we an ron mu chuan an ni po a chon mel viau jaw nai chuan in me sha tirin thingpui siam turin alo ti ve a thingpui awa pek nu chuan an bula chu ve turin an lo ti mol mola an chu thau nu chuan we chuan jaw nai in a om chan te shila jaw nai nu po chuan jaw nai in a shil to thu lo soin in thlashum me lo turin alo ti ve bok jaw nai chuan airport ta panangai to wangin we a thla man lo tur thu anu le pa bula chuan soin thla mai turin a cha a akal tur chu we chuan abana lo vun sakin boina I nu chia dai theinang ti in ui mel takin a soya anu in apoi le nem tia lo soi wang chuan jaw nai po chu akal luita professor te chuan dorm ko thleng chu an thla a building a chuan lupui ka ngai lowang ka chan ten min pui thelom ti ya we in a soi wang chuan an ni po chuan an kal san ve a an kal nu chuan we chan te lo tlan chuakin an ron phul le ngal hluta we chu an fiam zui ngal mol bok jaw nai le a chan te chu in elna nei turin anin pwa cha ve mek boka an el pui tur te chu tu dang ni lovin jen sui te an ni presentation an pek ve zo nu chuan fengteng technology te chuan thutluk na siam turin hun rei lo te min pera u ti in po na an nga ti ra rei lo te nuwa an lo chwa le chuan jaw nai chu chi bayin an company nen contract an sign thwai an be sei thu an shila jen sui po chu chi bai ve in presentation an pek a wanga lom thu so in hun lo la om tu ra an la tho hau ve nge an be sei thu in an thla a jen sui po chuan jaw nai hne na ka chak lo na ka pome ti in du sak na a hlan ve bok midangin an kal san nu chuan an ni ho chu an lom ngang maya we in jaw nai a mu ve le tlan phein a ngonga chuan a kwa ngal zat a to pa chuan I lo le ta mo a ti chuan jaw nai chuan chwa puya somin Jenny Technologies nen anin elna a ne na an chan thu a shila office worker te nen zan je in an chakna an loma hun hlim om takan mang hlom bok in tilim tura an kalna hmuna chuan tuin hlosia kan rota jaw nai le keo te anin tuma mozarta chuan keo chanin we in jaw nai a chan ve thung in elna an chan chuan jaw nai in ma shwa in a chaka voi khadang le an ro chuan keo chuan jaw nai hne na ka chak lo chuan barbecue ti turin phurna ka nei lawang ti in a shila second round an chan le chuan mojata chuan we bula chan in thla kang ke in jaw nai ka betanga nangin keo ti in a shila we po chuan lo rem ti ve mai ma se ge man en le chuan keo in ma shwa in a chak zo ka changa we in ka chak le ta ti ya mojata bula a soi chuan jaw na yan keima I bet lo mo ti in lo zot wat we chuan nangma bet chu ka du'a ma se mojata khian chan in thla kang ati tlata ati chuan mojata chuan third bro I chak lo lui ani chiang alo ti ve boka jaw nai chuan keo win a chak chawin barbecue siam don thu a soi kha a shil ve le chhonga barbecue na hmuna tang chuan kal shangin jaw nai chuan mun pakhata a shwaya we chuan an game khel chin chunga mun pakhat ne nain an thu chu alo soi ve bok anin mu ma sak ber hun lai te soin anin tun chho dan te an soya we chuan game chu om to lawin khel to ngai lo po ni ila sha jeng na ero abo ve to lawang ti in a soya kumni nu lo langin jaw nai chu new chinese ghost story game develop na a hlotlin na achana wangin interview an lo nei me ka lelama chuan we te po graduation day mang tura in sia mol pa in jaw nai interview an en pa a jaw nai in interviewers zo na changa kan pui hwal po hi company tan mi changkai takani ti ya chan na chu we chan te chuan zo na an lo zot ngal wat in nei puya asom che emni
nga tinge engma min shil ve lau ti in an sot ngal mul mulai we yin min la somia lau ngoi lok te ti in jaw nai nen anom dun lai ya an thu soi chu angai to chhuaka we chuan ka graduate thuna I company ya kala thok do nem ni ti ya zo na chu jaw nai chuan ani mai loin ti in lo changa we chuan thani chung intern anga ka thona hlo po kha kala lamya lawania ati le chuan jaw nai chuan aum za chu poisai du chuan a om lo ma se a mishing angzonga I du chuan pakhat chu a om ti in lo chang da ya chu in somna angai ti na emni ti in jawling in lo zot ve ngala graduation photo an lak lai chuan an pi a jaw nai loading ve renga rg le we tin an en renga wang chuan cameraman chuan hawin jaw nai chu thingbuk hnuaya lo vading ri turin a shila a hu hawa an lak zo chuan jaw nai ko phein an chan ho chuan thalak ho na te an neya an hlim tlang hlom hle kara alu don chuan jaw nai in interview na a minute somni paruk na a athu soilai a enem ti ya zo chuan we chuan engtik lai nge inupui khwal ni kapum renga ti in zota jaw nai in chan le atum lai chuan mei che pani lo kalin jaw nai fans an ni thu an run soya autograph an dil chuan jaw nai chuan a autograph in omzia anei em lo thu chu alo soya support zel turin lo som zok an kal nu chuan we chu kara ti taw chunga thulu tin kalang ka pasal hwal ka luggage le turin kalang le ti in a soya jana chuan lo fiam let vele in engtik lai in nge I pasal hwal ka ni ti ka soya kani she chave tho boxia pui cha chu ka ti tur ve renga lom ti in a fiama we ro alum oilo mel hle we te in ko ta chuan we nu in lo hma ka jana chu in me sha ti rin in chung lama an lu thawa we pa ero alo la kul muk hle we in jaw nai thil pek kena pek don po chuan lo soi sel ma sa in an thing pui a in a tha om lo e mai ti in lo soya we me la mu chuan a tha lom a lo ken to te chuan khata khan dari mai ro u ti in lo soi le a zanje anei la chuan we pa chuan jaw nai tho te chu azota we nu chuan lo hnial kal ve zelin an pa ni chuan anin hnial ta zoka jaw nai lo chong ve chuan nu pa in po takin ni mel hle mai alo ti chuan we chuan minute rei lo te chung lekin iman thiam veka kalom puya che ti in lo shil ve boka zana an mut nu po chuan we pa chu thoru chemin jaw nai mut na lampanga pana ti har pa hlau tak chungin a bel chianga anot buwa chuan atnar lowa zakrim anei lo bok ti chu azyak kyau bok zinga chuan tlandunin jaw nai zok chuan bu fai bek ne na ron tlan pela anot buwa bok chuan a infit dan ti in atik keu bok inan thlen chuan we in thil thlenga lo zo chuan jaw nai chuan nakina chuan fapa chau na yang ti in lo chang dai we in tinge ka thu soi thak dai kapa ila ne hleinem alo ti chuan ipa in kilometer nga min tlan tir khan thil ka ngai to a fanu lo nei ve ta ila ipa hlo thon na ang chia hian ka hlau thongang ma se kan fanu in pasala nei lo chu ka hlau tho box yanga ipa ang tho hian ka ti ka ring chu wang chuan fapa na yang ti in a shila we chuan kapa ka va mo nge ti in a kal sana apa bula va kal chuan anot bulo ken chulak sakin pukom rat be I thil ti hi a chamya lawania ti in a shela apa chuan a thil ti omzia lo shilin kamak pa tur chung chang ani hi engtin nge ka sha chan lo ka nei tir thayang che ti ya lo shil chuan we chuan jaw nai nu le pa te hian itiang hian min ti ve ta se ilo mangem ti ya zo chuan a teu lo mai a thleng teu lo mai ti in lo au chiam ka thu takania ka dal dal ti na ani lo in nei na hi chu me chenuna thil poi mo berania jaw nai chu a chalu tuk thil engki ma thiam em veka a chama ma hian min ti lungai zo ka ni a ti chuan we chuan thil engki ma thiam vek bik lo rong bol thiam lo ti ya soi chuan apa chuan rong bol thiam lo tak takamo a cha e ngai thate ama a appoint mu to zong ka thai bo ngal vek a cha tok lo ti in lo soi le dai ti taw chungin we chuan alu sana jaw nai bula va soi chuan jaw nai chuan ipa chu ka va mu ve nge ti in mu torin akala we te nu fa in living room an nga lai chuan we chuan anu bula kapa hian jaw nai tan thil ati har savek ngem ti in anu chu azota anu chuan
mini som chawalom an la in biak lo ngak ri la ti in alo shil apa nui rian shezom nga zata an lo chwa chuan wei pa chuan wei ne na arang thei ang berin in ne yang che u ti in wei chu atur le ta da ya in be fal tu ra an tir chwa chuan wei chuan jaw nai ne na hun rei lo te chung chawa apa ril ru thak na athu soi chu azot ve vat jaw nai chuan anin nei chuan tu an nei van don ani ti shilin apa chuan atu no pang duam tak te a mu va theinan in nei alo rem ti sak ti a shila wei pa po chu pu kani to don ti in a hlim hle wei lu nu chuan jaw nai chuan anu te phonin a hlotlin thu a shila in ne na thil pek thon va turin a shil ngal bok chhum ko pani te chu zanja kil hawin an fa te pani in ne na tura wangin an hlim tlang hlom hle LG te chuan wei te in lwa ron mu puin anin nei thom no te an ron en puya khun hlim om takan man zo nuwa an ho tur chu jaw na yan to ka anin nei chep to awangin wei chu zan in chu kan bula lo rak ve sela ti in an dila jaw nai chuan tunza na chuan ni lo ve ma se ka thla ho thung don cheunia ti in a lo shil a chian te a thla nu chuan wei chu mun pakhata ashwaya ashwaina mun chu internet cafe ni in an company office atan a lei to thu a shela ka mu masak ber che khan khata khani chu a ti in wei lo chut na chu a ko mu pa a wei chuan ani chuan min mu masak ber na atangin min lo du reng to ti na ni mo ti in lo soya wei in office fan kon lai chuan jaw nai chuan a mu masak ber ni chu alo ngai to le ta wei lo let le in engei ti ya lo zo chuan jaw nai chuan I thu soi kha ka lo ngai to a ka mu masak ber che khan ka du ngal che ani ka ring ti in a muya chuan a fo pa a top ta